Tun mang Lasi PASALÇHA SAWILUAIA Bung som palina heti lai hian an ria buk sualna atanga thlang lampang lofing ni chen vel omala a chuan oitlang PASALÇHA kap ki male tlangwal rual thanem tak mai hian ria buk an lo sual ve meka zanre Hmun om vela chuan an chaklama tanga silai ri thang khok rai mai chu chiang lo ruai an sia a an hoi phok hlom hle maya kap ki ma chuan I hiaw ram chuak dang an om ve ni ngat mai poi ho zong an ni thei lawang si zol kho PASALÇHA ti an ni ngei don chu a han ti a wal upa zaliana chuan kan ram chu nge ya an ron ram chuak ani ngat zongin kan en liam mai mai tur ani lawang naktu ka kan han fia ngei tur ani alo ti ve boka zan an han mu te po chu in ral ring tak chungin an ral thuam te chu an mut puya ral veng anin da nge ani atu ka chuan kap ki ma chuan tlangwal som rual vel hruain an ria buk chaklam chu an pan chawa an film khurin thom po an dim kher mai thuife an chho nu chuan ango po alo pilril tultula sanula chu lo chiar tup mai le ngal kap ki ma chuan henglai vela hian kan ram chuang ngai mia lo maya sa po atam hle don zong ani hi si zol PASALÇHA te hian ram chhuah na nan ron mang thin ani mel hle mai a han ti char chara an thlengla tuala ango po alo chha thatial tiala chofa khuna lo ni meu chuan an chaklama mei khuchiai chia hi an han mu theita a kap ki ma chuan anaw ti ho hne na chuan ta hian min lo ngak ula tu tenge an ni ka han fe ange ti le kal chu arwal ngala athil mu chu maka ti kher mai e khai kan ram chunga nge mai chikhur alo reng zuk nia ani tu zokin kan she hau lo chu ania kan lalpa shilwat chi ni hi ti in among ko sha thamlet chuan han phun sapa chung ho chu an tam tham deuh hleka ba ka silai a me po mai chuan indawan chan ani ngal mai don si a chian den an lo nga lalama chuan a kir le ta zoka chumi zan chuan kap ki ma chuan midang sha ta athil mu chu han soya mak an ti hlom hle mai zaliana chuan chu kan ram chunga nge chipui khura lo reng ani mo kan lalpa shil shat wat chi ni don chu a han ti a kap ki ma chuan ni henglai vela hian kan ram chuak ngai box si lawa kan sian mia lovin du to kin chi an lo teng thin to zong ani phot maya tuna zong kan cheve ta a an du angot chuan an ron ti thei to big hau lawang le alo ti huta wal upa zaliana chuan ole anni ai chuan kan tam jok tho boka kan han be mai do nem niang an chi teng sa po chu kan chu sak mia do nia enge kan ram thunga nia lom le ti in an show sa zui ngal maya kap ki mai ro chuan silayan kol venual maya tin chu lo re nga po lal thu mu masalawa chet kan lo lak mai chuan kan lal ngai dan po ani do nem ni kan lal ne na chanchin shil ma saphotila kan la indo lawang ti la soi thei ani lo hi ati ve thunga kap ki ma hi zong PASALÇHA ti taka aril ru po hi atluang rui maya an lu sei puite nen ngei maya indo chu lo thei lo ani ngot lo chuan pumpel sham adu zo kani chutianga an PASALÇHA berina ti ta ka chuan an soi zui talawa zaliana po chu angoi zui ta reng mai a mele ro anur hle a alunga oi chia lo de uzong ani khatia kap ki man an chiteng lai aron en thak reng lai khan soiluaya chu kap ki ma omna chak loka alo ve reng maya chutianga an mani ron en thatu chu makati de hle maya aru kina zui ru ve ngala an ja buka an thu soi zong po kha alo she ve vek maya tuna zet chuan he chi pui khur in chu hian an in do mel tange mai le buka han thlen le meu chuan a chian te chuan zan ri an lo ei dai to a soiluaya chu an lo ngai to a man hle to mai hi ani a kaishanga chuan iram wa ka ni don hi kan lo ti mai asin nui de vur chung hian alo ti a soiluaya chuan athil mu le shat ang chu han soya an ngoi ta thap mai a nu dewa kaishanga bok chuan chuti ni zongin keini po kan hora na ngai don ani chu an ram chunga chi khura omani ti an cheve to nge ni ina langa an ke pui sa hau hlur to nge yang le a han ti a chumi zan chuan film khur thu hla a ti in ral veng an inda ta nge a an du ang to ka chi an ten nu chuan bol thengo chu an chwa san ta wanga an kalna nuwa zel khan kalin kongla ka zan khatan jaka atuk behliang mun hun om vela khwa chu an lut le ta a
thaeng dul rui mai chuan si zol kholal in chung chu a chhun phe deuh riaya saingur pui chu khuma chuan muhil theilavina le ton sek renga naktip maya pasala nei don chu ani si a phur lo nge mai thul le dai mai chu adu rum ruma ma se chu zonga paina rem ti don teu si lo soiluai chu han she chuak zoka a pasal tur ni jok se ati rungoi ngoi mai ani achang le lalfanua kalo piang kher kher hi chu wa han poi tak em kan hmangai le du zong te po kan nei theilo pha chuan si a ti in a han ngai to a chutiang chuan zan lai thleng rakin khuma chuan a mumeng kar renga jing khawhar don a muhil thei shama sai bol khwa atangin lalkunga chu khon bol upate pasalchtha te le nula tlangwal fel deuh deuh hruain si zol khwa chuan an lo thleng rup mai le lalura chuan a fanu chu setal lian puile vok pasum rukin a thlana asiama nilengin zu le sa nen ruai an che muk muk maya atu ka chuan saingur pui chu kot chhu atangin an thla liam ta a lalngur liana ero chuan tlangwal then khat hruain a farnu chu sai bol khwa thlengin han zui ve nge nge ani heti lai hian oi tlang kholama ve thung chuan nula mel tha lal hniangi awangin boruak a om deuh hat mai lalngur oya chuan lal hniangi chu meya tan du tlat maya chuti lai na pasal tha za shanga chuan lal hniangi chu nupuya tan alo be ve me boka lal hniangi te lam chu andil ru boy tamap mai le lal thu chu hnial ngam rual ni in alang si lo le lama pasal tha le lal khon bol upa fa ni bok za shanga chu namnul mai mai chi ni in alang bok si lawa lal hniangi nu le pa te chuan ril ru siam fel har sa an ti hle mai lal hniangi la chuan atuama chu ne tum lo bur mai bok si a anin chung boruak po anwam lo kher mai tlang ru ma chuan a fanu hne na chuan atu emo zok zok hi chu inei nge nge angai don ani chuti ani lo chuan kan chunga ril ru chetak po an lo pureng mai theya sin lal meya chan ngot ai chuan za shanga hi nei mai la kan lal pa po ina she thiam zok em em angche a han ti a lal hniangi chuan ka nei du teu lo mai a chapo si a thin chebok si ka ngei ma na ka lain ti in apa chu a han changa anu chuan dule du lo soi thei po ni to lo hi lal fa pa kha ilo nei hle le lawa apoi ngot mai nangma wangin mi zong zong ngei kan hlo pha ani kha alo ti ve hlai hlaya lal hniangi chongoi maka engma soi lo chuan po na chuak ta daya anu chuan ti tawla hi in shat box siamo fanu mel thane man po hi alo om love ril ru ha na mai mai alo ni ti in aphun zui nang nanga tlang ru ma po chuan soi tur shelovin khumpui lam chu apan tangota zanja eya hundon to a chuti chung chuan lal hniangi chu aron lakir talo fo mai anu chuan khoya nge mo chuti chen chena han len chu ni zanja e hun te chu shat ve om tak hi ania a han ti bai baya a pasal chuan I phun pe mai mai a adu chen chen le ngang miang aril ru ha ve don te lul nen ti in anu pui chu alo khak ve hlaka chumi zan chuan lal hniangi chu aron ho ta hau lo mai le lal hniangi nu chu angaya tha thei ta tlat lo maya a pasal hne na chuan I fanu hi ngai vente ka ti to swal te hi alo tok reng ania nge a han ti a pasal chuan a thian te na riak don pu anima na alo ti sak tu lek chawa anu pui chu a phun nang nanga aril ru chuan a fanu chu khoya nge omang ti in angai tu arau rawa a pasal chuan khatia tap chak zola phun phun lo khan ingai tu avia wani le wazong la ti nia phun chiar le lutuk he wang hi ani hi ifanu po ini kianga oma chak lo ni alo ti bung muta anu pui chuan nangma wang phiang sen vek ani hi ti bai bai pa in a fanu zong tur chuan a chuak zui ngala pon bo ruak chu alo vot rai maya thaeng chuan kholai chu aron chhun po deuh ruya thom sha tur omia lovin kholai chu are hian are vung vunga lal hniangi nu chuan han zon tan na mai tura shelo kher mai ato pa zong afanu ina komper chin thuam kungi te in lam chu apan ta chota avane siamin thuam kungi te chu an lo lameng hlawa tlangwal leng an la om wang ani ma na chutia zan rei to lamanu tling ron lut ta chot mai chu tlangwal ho chuan angai na shelo zet le ngai thachia lo chungin an lo en deuh ho hlama thuam kungi chuan lal hniangi nu nge na chuan kanu ching enge ni tale tunang za nai ron len lu te mial ni ka chhani dam lovem ni zok ti ina lo be sok soka lal hniangi nu chuan
i englavania lalngiangi tlai leng chutun thlengin ala ron holava inin lama ti ron kalmial takin ti thuwa karon lut ve chotani e ilo mumial lo mo a hanti a in chunga om ho chu an phok deuh sha hloma thuam kungi chuan ngai that lo mel tak chung hian kalo mu hau leinim awamak ve o ka chiani takpo chu khoilama nge mo kal reng reng le a hanti chuai raya thuam kungi in leng zinga tlangwal pakhat luaya anti mai chuan ngoi te u ni chin tlai khan ko chwa lampan akal ka tok lat mai karam kal hola minan hinge nge a ngai that lo na em po nei lovin kalo en liam ve mai asin aron ti chuak ve hlol maya thuam kungi chuan karei mo ka chian eng thil nge ti tum tak le ti in amit twe thalek lek maya lalniangin u po chu angai thalo sot khop mai an thoma thuam kungi nu le pa po ron har ve ngalin thuam kungi pa chuan zolbuk lama vashil thwai te u ngai ti that mai turani love aron ti ngal zungzunga thuam kungi in leng tlangwal te chu zolbuk lampanin an tlan thwaya reilote a tlangwal ho chu an ron pung khom ta a lalniangi zong tur chuan ko chwa lampanin an tlan ta zungzunga lalniangi te ina po chen om khoveng an leng lut ngal nak mai tlang ru mala chuan lalniangi mai tak chu o min timual phau zo zai lutuk e mai lo ho te se ke man ka lo vonek te ang ti in a thin rim chu khuma chuan a in so maya upachen khat chuan lalniangi pa chu an zil deuh hlaka heti mek lai hian soiluaya po in asazuk ka hliam hnu chu alo chui ve mek boka asa hliam chui lai chuan oitlang khwa nen an in rina lam chu apan tlat mai le ngal enge ni vei pachuau kan swal laklo to tiril ruchungin a chui lui ta zela a hliam na viau khana she si a ma se anang ching thei tlat lo mai zan khwa thei mai donina in shia a kudrua ka hongot ai chuan ti in chulai hmuna chuan ria aril ruk tangota thingzung thlar be chanin ria na tur han buat sai zungzunga abul vel chu atui bur pai chuan han phu kwal cheta ngai thatakin amu hil ta venga zingkhwa alo wara ngopui kara tangani zunglo lut chuan soiluaya mutna bulvel te chu aron kap eng de usuta amutna kianga thingzar pakhata chuan hawhuk nu pa hi anban koi zora achang le soiluaya chu makti om deuh hian aron thlir le vung china soiluaya la chu ala thosuk suk mai ram ar pachal aron khuang al ala thelei rwal khathi anron khek deuh thata an pia loka chuan mong ra min sen twar mai hi a oma chu wa hui le kol hok ti angreng hian an tlana an chiar nok renga chumi thoma soiluaya mutui lai po chu aron har ve hlola phak chep chopa han tho chwa pa in aral thola atui pai chu han in khola atak sarol chem thum te chu ti re tumin han zimar vel wana chumi hnuwa asa hliam chui lai bok chu a chui zui le ta ngala asa hliam ringot angai tu awangin akal na chin re ngalo en hlek lo mai a shiat lo karin oitlang ram chin chu thui tak alo lut man reng to a handing deuh data ka chui zel don nge ka kir le zok mai don ti in a in ngai tu awanga chutia a in ngai tu lai chuan a pia hlam thum dan om vel hla chuan thoma sheta tlat mai chumi rual deuh tho chuan a thom shat na bula thingkung pakhat uipum rual vel tur hi acheta luai maya makti taka en reng lai chuan meiche pakhat hi thingkunga chuan alo lon chhota chaya soiluaya chuan makatingang maya amit vaiemo atirum hial zo kani chu meichia chuan thingzara chuan ram shuini om tak he sui mola atira tak chuan soiluaya po in enge ti atuma shamai biglava ma se nula in a ngong val to ka shuya han hlin le ta ka chuan athil tum om chu a she theita in o hlum atuma ningat mai soiluaya che chwa tum chu atlai man ta tho thawa nula chu thingkung atang chuan a zuang thanola borwa ka chuan a in khai then tanol nola soiluaya chuan ranglo tukina silai chu han lek ko a nula in khaina shui chu tin wang chungin a silai chu a han met puak ta dura nula chu le ya chuan a tlangal thlora soiluaya chuan a pan phei wata chu nula chu a mela thakher mai an lal fanu ai mai na mel thazokin a shehiala
engwanga chulai hmun kher ron in o hlum tum nge ani ti ero asiat pui lem lo soiluaia chuan nula chu thlir le vung thina asahliam chilai chuan aril ruan lo phak to lo khop mai nula chu aron rum cha aron meng chuak ta hlol mai soiluaia chu makti zet hian aron mela soiluaia chuan I thamo a han tingot peka nula chuan ti ringot in aron changa angoi zui le ta wangwanga soiluaia po in han biak chun zom vak ngai na shebi kheklo le angoi ve tarenga tuibur hmuam da chen zet an ngoi wangwang hmu chuan soiluaia thin chuan atwar talo po ania nge nula tunge hmingle engwanga in o hlum tum ngot nge mo ini chule ti in han zota ma se chu nula chulung tum biak ang hlau hiani maya soiluaia chuan ti vak ngai na she to heklo ani le ka kalsan mayang che o ti pa in han kalmai hi atuma chuti lai tak chuan an thanglama thomaron om tatlat mai le mishing thom nge ani le ngal nula po kharang lu tukin ron ding chuak ve ngala soiluaia ba na chuan ron von pa in chu min ron zong ani nge yang tiro ikal son vat ti ang aron ti tamaya soiluaia ero chuan lo ngak photi la mole a han ti a nula chuan idu le lo ngak ro ke chu ka kaldon ti le kalchu arwal ngal tamaya chutina na chu ti in soiluaia po chuan azui ve ngala thui po an kalma in an hnung lama tang chuan loading teu ti in an ron awa soiluaia chu ding ve maya nula ero ding ve du tlat lo an hnung lama tang bok chuan mi pathin rim roll ti sha zet mai hian lal ngiang mi hurnu loading te ka ti chu aron ti le tamaya chuti chung chuan nula chu kal chak sau thunga soiluaia po chuan azui ve le mai boka chuta le an hnung lama tang chuan silai ron puak ta thuaya silai mu chuan an bul loka thingkung chu aron deng khem ngal soka chu vele soiluai te chu an mazona chak takin an tlan ta ngala an hnung lama mi te chuan outward twar chungin an ron zui ve ngala akha tokin an ron kap pa reng boka soiluai te chu an la him sham chu ani e ma se chu tianga an tlan ringot chuan ron ka fu hun zong an la nei nge yang kong dang ngai to awat chu anga yani soiluaia chuan nul hne na chuan kong sira khan peng ro han ti twara nula po churang takin kong sira chuan a peng ve ngal maya soiluaia chuan azui fata nula bana chuan kain chak takin akal pui ta ngala ma se an ma ni ron tu te po chuan an pen na lai chu an ron mu wata an ron zui chu ani le ngal maya an ron hnai chil chak viau mai le ngal soiluaia ril ru chu abwai tamap mai le han bi ruk na mai turla chu awang viau mai le ngal a hoi kwal de uzak zaka a hnuwa an pia loka thingkung lian zet mai hruiza mina bo kha luk mai hi han mu fu hlau maya rang takin chu lampan chuan nula chu atlan pui ngala nula chu aposau sawa thingkunga chuan a lon pui ta zot zota a ler lampanga chuan lon chhavin arem changlai tur bera chuan nula chu han thutira zoite hian heta hian lo rengang che son hlek su chuti lo chu itlan ngal mai minzong tu te hmu ni po in thom nei hau chu ang che a han ti sara nula in makti taka en reng lai chuan soiluaia chu thingkunga tangin a chuk thlale ngal wata an hnu ma lang thei tur chi chu a han hlia khu zunga mundanga chuan langsar takin asul nu chu a hnu chhia thunga thom dim lo zetin atlan rita buana ron tu te zinga pakhat chuan heti lama hian atlan ania ti in a thian te chu han awa rang takin an ron zui ngala soiluaia la chu sai pachal tlan chhia ang shimin a thom ana viau mai le ngal thui tok fe atlan nu in a hnu chu arul chuk ta mia a hun rem changlai bernia a hria ta chuan tran hmun kho in ama ron zui tu te chu alo chang tarana reilote a mel ma ho po chu an ron lang ve ngala an tam viau mai le ngal som rualzet zut chu an ninge yang le an ho tu pa ber ni om tak chuan lal nyangi kha chu tu ma in puthak su ang cheu akal pui pa ero kha chu kan ti hlum nge turani atilung lunga soiluaia chuan an thu soi chu lo ngai thlave renga ama sha tham tok le khian min wa han ti hlum om lo ruai o alo ti ve sap thunga asilai chu le ko zal chungin mel ma ho chu a han tin wangwanga
ama run tu te zinga mi pathum chuan silai an kenga midang zongin chempui le fe an hum thunga soiluaia chuan an ho tu pa ber ni om tak chu a han tin wangwanga du ni se chuan a chaldar emo a hnar kwa emo po a vir sak thei nge yang ma se ti hlum kher chu adu lawa wangin amal puya zok chuan aka sakta thor maile chu pa chu a che ngal thota amal puya chang chuan thisen ron chuak ngal zoi zoya thinrim ti shat fashion mai hian kan zong chepa mai chu o that nge yang cheu a haute chu thu a han pe a chuti lai chuan silai ron puak le thora an zinga silai keng pakhat zok po chuan amal chu hupin a che ve ngal thata chuta meu zong midang chuan phen tur an zong ta zunga an ho tu pa chuan chen chok chung hian doi zep ho a hwalin han hwal ta che u mole mi pakhat le khlawin in biru ve amo ti in anaw te chu a han vin khura soiluaia ero chu ngoi rengin abi rukna chang chuan a in sa seng zala nula nu chha na lama bok chuan akir le tanal nala toiliana chuan amal pui chu hupin a chen choka a thinrim chuan soiluaia bi rukna lam hoina silai chu han met puaw vengot maya soiluaia berla chu lo in sa seng dai to si a nimbuk kara asilai mu chu avatham ral tavel mai ani bere an mel mapa thoma re tak vungvunga chuan toiliana chu angaya chadeu hlek ni turani a hote hne na chuan kakap fu aningat mai alo thireng to hi aniangi han fia te u ati a mi pathum hian phim khur tak chungin soiluaia bi rukna kha an han pana ma se tuma reng an lo om to chai lo mai thisen farla mu tur om bok si lo an ho tu pa om na lama chuan an kir le wata an zinga pakhat chuan tu ma an om lo atlan chele dai to ni karing ti in an ho tu pa chu a han shila toiliana chuan kan la in tong le em anga chuti huna zong a che thazo ka kan tang fe to che kang chumo a han ti a midang chuan an chian pa hliam chu an buai pui ngal zunga pasalchtha za shanga te ho chu chanchin shilwat tha in an shia a toiliana chuan a ho te zinga tlangwal pahnih chu tirin za shanga te chu an omna lama ron kalwat tura shil turin atir tange a soiluaia ti ero kha chu si zol kholam panin an lo chuak le dai to a an mel ma ten an ron zui le meu chuan thui takan lo thleng man to ani nula chu chau mel hle maya kalpo akal tha thei to manglawa soiluaia chuan a chol pui zeu zewa aril ru ero aman mo ro kher mai pasalchtha za shanga chu a han ding deuh data a thian te chuan makti om tak hian an en deuh thupa za shanga chuan thian te u kan mi te hian si zol kholam zelan pan ni in alanga hetia kan sajuk hliam ngot ani chuan si zol khwa thleng rakin kan don ti na ania chuai chuan kirle tamaila kan thian te an lo in hliam bok nen kan lal hne na thil om zia kan shilanga khon bolu pa ba ka lal hniangi pa hi si zol khwa a chuan kan kaltir mayanga boina om mya lovin lal hniangi chu an va hruai le thei mai in karinge keini kan vakal ngot chuan boina chu thil chiang sa ani si a han ti a thian te po chuan dik an lo ti ve hle maya si zol khwa chu valut ngot ta se engtin nge an lo ngayang khwal tha enin an lo en don hau lo ti la sha reng mai si a lal le upa te chin fel chi zok ni ina langta za shanga rotna ang chuan an kir le a an thian te hliam chu zonin kholam pan chuan an hole ta thlai oitlang kholal inchung chu are deuh duka lalngur oya chu thinrim ti hriat tak mai hian alal inchhuat chaw pui maya chuan ve ngut pa in vai bela paksek maya bang chak le bang thlang lama chuan mualkil upa te ba ka pasalchtha le wal upa te chu ain epzong in an thukwal puta an lalpa chuan engthu takron chak chhuak kang mo ti in an lo ngai chang thap hloma aron tong chhuak ma chu chik lo tingam tak ngal pu om lovin khwa wang kal lai an soi ang main are chiap mayani nakina chuan lalngur oya chu muang cher chor hian aron tong chuak tange nge a
thinrim in sum ti hria taksi hian lalniangi chu kan hruai kir le ngei turani a phu tok shemna po a hmum molang tin ka pasal tha te chunga kutlo thlak tu hi tunge ani ti kan hre chhuwa kanga alu kan la ngei turani ang ka khwa le tuite hian a thlonin tu kutma an tuar turani lawang naktu ka lalniangi patelin zashanga pule luaya paten si zol khwa chu in vapananga kap ki man in hnung zui nge se tha ang thuzai zap tak chungin vador ula mai sen va mu hau su ang cheu thataka in va soi phot chuan lalniangi chu in va hruai thei emang ama ero chu in va hlo tling talawani ero chuan atia angoi tawang wanga an lalpa thu soi omzia chu an hai lo chiang kher mai lalniangi chu an lo pekir phal lawani ngat chuan tharum manga chet an lak mai angai don ti na ani a chumi omzia chu si zol khwa nen chuan an in do angai don ti na ani ber ome atu ka chuan lalniangi pa ti ho chu si zol kholam pan chuan an chuak tawang wanga tlang ruma chuan kalpa in thil tam takangai to a fanu wang mai in an khoni in kara chuan in do na rap thak tak a chuak lawang ti po soi thei ani ta si lawa aril ru chu ha kher mai atira khanan lal fa pa khalo nei tir hle chuni se zong mo tuna te hian a fanu chu kho khat lal nu ani to mai tur hi ania le a in chhir ro vong to mai a fanu chu va hruai kir le thei ta ti reng po ni se an lalpa in me tan anei lo vek le zashanga chuan nupuya anei lui nge mokha ani om si a an ni tan la eng han soi ngam na chi rual ani to don der si lo aril ru a ha tak zetani heti lai hian soiluai te po in u naw mel hai hun om vela khwa chu an lut thei ta shama lalniangi chu a chau to ema wangin kalpo akal thalei thei to meu lawa soiluai chuan a potaringot mayani hei wang hian an tum hun ai tlaya khwa an lu pha nge a atira chuan soiluai chuan lalniangi chu lal in lampan pui masak phot atum dewa ma se lalniangi chuan alo du hau lo maya in lama min hruai phot ro ati awangin soiluai po in an in lam chu apan pui tangota bung som palina atop ta e